Hming chu Pau Khanmunga a ni a, Tea tiin min ko thin a, Khawkawn khawchhuak ka ni a, tunah hian Mission Vengthlangah awmin Mizoram University-ah hian MA fourth semester ka zir mek a ni. 2005 April ni 30 khan ka putea hi Electric Department-a thawk a ni a, Transformer a hungna chhung tifai khan Ka pui ta transformer ka off kha a chhung ka tih fai zawh khan ka on a, chumi ka on zawh chuan engmah hre tawh loin khat atang khan ka ti khan ka intisual a ni. Khami kum khan kum kua ka ni. Damdawiina kan awm lai khan Chama zaithiam rawn kal a, ka nu chuan a lo ngaihven em em mai a, amah pawh tia kut nei lo ve tho a lo nih vang khan a lo zawt nghal a, lehkha i ziak thei em? a ti a, chhan pawh a chhang lo mahse a nui deuh sukin ka hria, chuan lehkha leh pen kha a dil a, chuta a thil ziah ka hriat reng chu thian duh tak munga mipa ngai i ni, i tum chuan engkim i ti thei tih te mai kha a ziak a. Chu chuan ka rilru hneh em em a, chumi atang chuan kei pawn ka tum a, school kha thla khat pawh tling lo khan ka zawm ve leh nghal a, harsatna te pawh tawk mai la, Chama lehkha min ziah sak atang chuan rilru te ti puitlingin, rilru te ti pau khauhin ti hian hmasawn kha ka tum em em a nih chuan lehkha ka ziah theih hma chuan class note lak te kha classmate te ka thiante emaw zirtirtu te khan ti khan min ziah sak mai ta, kan term exam Hmasa ber kha chu ka a chhangin exam na duty lo zirtirtu khan office ah tikhan a hrangin tikhan min ziah sak mai ta. Mahse, 2005 kum tawp exam ah kha chuan keimah ngeiin ka inziak thei tawh a ni.